Land Revenue and Settlement Department hnuaia Zoram Chhiah le Zoram Chhiah online na pek dan tur thirin ilongai thlang u. Ama sabera internet browser a lutin. landtax.mizoram.gov.in kan sulutang. Land tax le Zoram Chhiah pek na alaw amang. Ama sa in land tax pek dan kan zir masadona ni. Land tax pek don hian family ID le pass number mga pek dan a uma. Tuna hian pass number mga pek dan hi ilaw clear masaang. Pass type a hian pass ti sang thlantur a umang. CAD cadastral. CAD aya LSC lo manjok te po a umai theia. CAD kan selecta kan pass kan mu zo lo chuan LSC hi kan select le chin don ya. DPL Departmental Land Lease. GLSC Garden LSC HP House Pass. LSC Land Settlement Certificate. MLL Miscellaneous Land Lease. PP Periodic Pata. Shop Pass. Stall Pass le WLSC te an oma. Kan pass ne mil kha kan select mai don ya. LSC hi kan lo select chin phot anga. Pass number le year a kan LSC number kan chulu tanga. Tu na LSC thalak kan hua pass number ma a code sang lo langang chi LSC kan nei ani chuan heng code te hi chutlu tel angai lawa. A top number le year chau hi kan chulu don ya. Email le phone number kan man lai ngei kan chulut le anga. Proceed payment kan met le ang. Kan pass number chutlu azirin list alo omin a lawang. Tu na page kan mu lai me ka hian family ID chu alo lang ta a. Hei hi kan chin chia vek don ya. Family ID mang hian land tax hi apek thei thawa apek dan kan en ho le don ya. Kan huang hian pass number in ang vek alo oma. Ma se land location te ming le pa ming te ai ang lo anga. Heng information mang hian kan pass dik tak chu kan thlang chuak thei don ani. Kan pass ni lo midang dai pass kan pek sakpal thei awangin uluk le film khur takin he page hi kan en chin turani. Payment kan siam to chuan a refund thei to don lo ti kan shereng don ya. Kan pass number ani ngei ti kan chian huna pay now kan met leang. Chung khatin ram kan nei ho list tarlanin alo anga. Amai ro chu house pass thito periodic pata thito tele ram boy case la fel lo te kan nei chuan payment block ani awangin list a hian alo lang tel ve don lova. Pass thito kan nei chuan aram omna district revenue office a zel renew mai tur ani. Kan ram nei list lo langa hian kan ram ti ral to alo la emo. Kan ram nei thar alo la lo ani chuan ma ni chen na district revenue office a pass tekengin siam chatir phot tur ani. Pay now me hian payment gateway a min shrai lut le anga. Credit card, debit card, net banking, wallet, UPI, NEFT, RTGS mangin apek theya. QR code manga pedutan Bharat QR hi klika scan mai tur ani. Tuna hi chuan UPI manga pek dan kan en ho don ani. UPI hi kan click anga. Pay by any UPI apps ti lo lang hi kan click le ang. GPay application a min shrai lut anga. Poisa kan pek fill nuwa back to dashboard hi kan click ang. Hei hi kan click lo chuan kan chhiah pek hi system a in update thei don lawa. Click ngei turani. Payment history page a min shrai lut anga. Kan chhiah pek na receipt chu kan print to mai don ani. Tuna chuan family ID mga pek dan lo clear ho leila. Pass number mga family ID kan chin chia to kha chutluin emo copy pasting kan kalpui anga. Email le phone number man lai ngei kan chulut le anga. Proceed payment ta lut le in chung ko ram nei list alo lang leang chu alo ma pek le mai turani. Online na perem cha lo kan chuan ma ni chen na district revenue office a office hun chungin cash in a pek thei renge. Tin data entry dik lo kan pass ne na in mil lo a ani chuan he office a hian kan pass kengin asiam that thei reng boke. Zoram Chhiah ZRC tia kan soi mai thin kha apek dan kan zir don ani. Zoram Chhiah hi Mizoram khwa le tui chung ko tin mei khu chwa to na phot chuan pek vek tur ani a. Ex serviceman te po in pek vek tur ani. Tin revenue pass nei le nei lo chung kwa te pon pek vek tur ani bok. Zoram Chhiah pe tur chuan ration card number chutlu angaya. Ration card number 3rd digit som pani ngei kha chutlu tur ani. Email ID man lai le mobile number man lai ngei chulut le la. Proceed payment kan me nuwa Zoram Chhiah pek na tura min shrai lutang.
Zoram Chhiah le Leiman Chhiah theih kan pek lo chuan area le penalty te pek tel zel angai do na wangin tax pek hi kan ngai poimo hle tur ani. Pay now ti button mang hian a hlawma pek tur ani a. Payment gateway a lut le in land tax pek dan kan clear ho to nen a in ang vek to ani. Chhiah pek hi khwa le tui tha ni tur chuan kan ti ngei tur ani a. Rule 37 atanga 40 Mizoram Land Revenue Rules 2013 in asoi angin Chhiah pe lo te china notice of demand pek chwa chin ani a. Heta la pe chhadu lo te chu dan angin an property shal sak emo cancel sak emo thlenga malak thei ani ang.